Awle, mi hausa fanu Bungkuana kan ngaithla chho leh dawn anga, a ziaktu hi Engtea Fanai a ni. Hlutei chuan a pa thusawi chu ngaihtuah that leh pawh tulin a hre lo va. A chhungte chuan a duh emaw duh lo emaw an tir lui dawn tho tho a ni tih chu a chiang em em mai si a. A nian ruat rawn thlen hun nghah tawp mai chu tha berin a hria a ni. A rilru chuan hmun tin kil tin mai chu a hrut vel a, Lawmzuala nena an sul hnu zawng zawng te a chhui kir a. A duhthlan hmangaihna in a nghaihsak nasat zia te chu a ngaihtuah let a. Hetiang hmangaihna vanduai hi chu tu man tawng ve lo se a ti ngawih ngawih mai a ni. Rempuia erawh chu a hlim hle a, tun atanga thla rei lo te ah a hmangaih ber chu a ta a ni tawh dawn. A tan chuan he lei hi pialral a chang ta a ni ber mai. Hlutei chuan an inneih chu a thulh thei dawn lo tih a chiang a. A tih thei awm chhun, an inneih ni a hla thei ang bera ruat tir chu a tum ta ngawt mai a ni. A vawi hnih nan Rempuia palai te chu rawn kal lehin an chanchin chu an rawn ngaihven a. Hlutei chu room-ah a lut hmak a. A nu chuan, Hlui, thingpui lo siam ta che. Room-ah hian awm reng zel suh, tiin a au zui a. An inleng te chuan Pi Zuali chu an rawngbawlna tluan leh tluan lo te an zawt a, an zawt fuh hle mai. A sawi nuam tih zawng tak a ni. Damlo a tawngtai sak dan te, an rawngbawlna hrang hrang te leh Kohhran thlenga thawhlawm thawh tam ber an nih thu te a sawi zui nghal bawrh bawrh a, an duh bak an ngaithla a ni. Pu Thanga chuan a hna eng eng emaw a khawih lai chu dahin a rawn chhuak a, an rawn kal chhan te chu an sawi nghal zung zung a. Pu Thanga chuan, Nia, hei thian palian kunga nen hian thian tha tak mai kan ni a. A ni meuhin kan fanu mo atana a duh dawn phawt chuan han tang thei pawh kan ni lo va. Mahse, Hlutei ber hian enge a thutlukna te han hriat hmasak ve phawt loh chuan thu ka ti tlu mai ngam bik lo va ni, a ti dap dap a. Hlutei chuan thingpui chu a rawn sem a. A nu chuan, A, naupangte hi chuan thil hi an dawn thui lo em mai a, puitling hian thutlukna chu kan siam sak a ngai a ni tiraw, Pu Ngur, tiin an palai pakhat zawk chu a be bik deuh bawrh bawrh a. Pu Thanga chuan Hlutei chu a ko va, Lo thu ve lawk teh, tiin an bulah chuan a thut tir a. Hlutei chuan a pate tih mualpho chu a duh si lo va, an sawi ang ang chuan a awm tawp a, an han zawt vel a. Hlutei chuan, Tuna ka zir laklawh hi zo phawt ila, a ti a. Inlengte chuan, A, saw lam atang pawhin i zirlai chu i chhunzawm thei dawn tho va, kha lam kha chu buaina tur a awm lo va nia, tiin an lo chhawn vat a. Pi Zuali chuan, Ni e, sawtah awmpui an nei a, hna vak a awm dawn miah lo va nia, i peih chen chen chu i zir thei lutuk ang a lo ti ve bawrh bawrh a. Pu Thanga chuan, Ni e, nih chu a ni viau mai a, keimah ber hian ka la ngai ve em mai a, a u a han boral hnu atang khan ka fanu hi ka ngai zual hle mai a. Keimah tak hian ka huphur a ni, tiin inthlahrung deuh tak chuan a sawi a. Chu thu chu a hmain a la sawi chhuak ngai miah lo va. Hlutei chuan a han ngaihtuah let a. A pa a chunga a han that deuh tawh chhan te, a duh lo zawnga a awm chung pawn kutthlak chu sawi loh, a lakah awka vin pawh a chhuah ngai ta lo chu mak a ti thin hle a. A u mama lakah khan a inthiam lo tak tak a ni tih chu a hre chiang ta hle a ni. Hluteiin a pa tawngkam a han hria chu a hnuk a ulh lek lek a. Palai te bawk chu tawng lehin, A nih chuan eng chu nge kan thutlukna chu ni ta le an han ti a. Pu Thanga chuan, Nakum February thla vel ni mai se, Hlute engei ngaihdan a han ti a. Hlutei chuan hnial chi niin a hre lo va, a aw ve tawp mai a ni. An palaite pawh chu hlawhtling inti takin an chhuak ta a. Rempuia te in lam pawh an palaite thu rawn hawn chu an beisei ang chu ni chiah lo mah se, an inneih ngei dawn avangin an lawm hle a. Palaite chu thingpui leh a hmeh tui tha tha chu an siam sak a, an nui ho dar dar a. Rempuia chuan a suang tuah thin. Mangram lam thleng a, a lo hmuh zan tin deuh thaw. A taka a han thleng tur chu mak a ti rum rum a. Mumangah te chuan la cham ang maiin a inngai a, a han inbeng leh thak thin a. A lawmna chu mihring tawng hian a daih lo hial ta ve ang. An ṭin hnu chuan Pu Liankunga chuan inleng hran a nei leh nghal a. Pate lubuk ve chhep chhup mai chu a rawn lut a. Pu Liankunga chuan an room lam bathlarah chuan a chhuahpui nghal daih a. Chu pa chuan a sawi duh chu a sawi nghal mawp mawp a. Ka pu, Pi Muani hi a chak lo tawh khawp mai. Engtin nge kan tih dawn a han ti zawi deuh sap a. Pu Liankunga chuan, Engtin nge keiin ka hriat ang? Engvangin nge i nai rawn kal? a ti bak deuh hlar a. Chu pa chuan, Ka phone call i chhang duh hleinem. Ka thianpa kha i sawi angin thla thum tang tur angin ka hrilh a, mahse i sawi ang a lo ni leh si lo. A nu enkawlna tur lah i tum sak hek lo. Ka thianpa ka bum a ni ngawt asin a ti a. A thinrim hle tih chu a hmelah chuan a lang a. Pu Liankunga chuan, Chengchinga chuang daih ka pek cheu kha a ti liam mai a. Munga thianpa chuan, Kha chauh khan engtia rei nge daih sei tih tiin a vin ve thak a. Pu Liankunga chuan, Min vin ve reng reng suh, a duh thu ngei a tang a nih kha. Hlawh chu a hmu ang. A nu enkawlna tur pawh ka rawn pe ang che. Mahse, inah hian rawn kal tawh suh, tiin thu pe aw tak chuan a hrilh a. Chu tlangval pawh chu a chhuak zui nghal a. A thianpa chuan Munga chu engkim hrilh chu thain a hria a. Jail lam pan chuan a kal ta nghal a. A thianpa chu va kanin hrilh chu a hreh leh a. A hrilh loh chuan dikin a hre bawk si lo. Inkanna room-ah chuan thu dunin darthlalang chhah tak chhan atang chuan an inbia a. An inbiakna tur zawn tlem te chu an ti kua a. Munga chuan, Thianpa, ka nu kha enge a an a lo ti thuai a. A ngawi deuh vang vang a. Thianpa, kan in enkawl dam pawn ka ring tawh lo. Ni tin mai hian a zual niin ka hria. In enkawlna tur pawisa kan nei tawh si lo a ti chiah chu Munga chu a ding nghal hluai a. Engtin maw? Sum maw? Kan enkawl vek ang in ti a ni lawm ni? Sum kha chu chhuan lam lo teh a ti a. En pawh en ngam tawh lo chuan ka tihpalh. An sawi ang hian an awm lo em a ni, a ti zuai raih a. Sawi chhunzawm leh nghalin, I nu chuan i hming a lam reng a, engtikah nge a rawn haw dawn a ti thin a. A kal hma ngei a hmuh che a duh a ni, a ti a. Munga thinlung chu duh tawka nghaisak niin chemhriam taka vih tlang ang mai ni hian a hria a. A thinrimna leh a natna inpawlh chuan amah chu a ti buai vek a. Thinrimna chuan a thunun a ni ber mai. A kut chu a han hum ruh vak ringawt a. A insumna lamah a kut chu a khur dar dar a. A thianpa chuan, Ka tihpalh tak tak a ni. Theihtawpin i nu hi ka lo enkawl ang. Ka thlahthlam hauh lovang, a ti a. An inbiak hun chhung a tawp a. Munga chuan, Ka nu chu a dam lai ngeiin ka hmu leh ang. Lo hrilh rawh. I fapa chu a rawn haw tep lo ti ang che, a ti a, an inthlah ta a. Favang tlaini her liam tur chuan jail chhung leh a vel chu a chhun eng no nghaih a. Lawmzuala chuan a tanna hmun atang chuan tlak lam chu a thlir dauh dauh a. A ngaihtuahna te chu a tawi tup tawh hian a hria a. Hlutei leh a nu ngawt mai chu a ngaihtuah a, tih theih lah a nei tlem si a. Munga chu rawn kalin Lawmzuala bulah chuan a rawn thu hnai a. Hachang thial bap bap chung chuan a chanchin lungchhiat thlak tak chu a hrilh a. Lawmzuala pawn tih ngaihna a hre lo va. Hnem dan lah a thiam hek lo. Rochhar zela an tanpui rawltharte chu rawn kal ve in a rawn thaw veng hle a. Lawmzuala chuan he naupang hi a ning lek lek thin a ni. An titi pawh ngaihtuah lem lo chuan Lawmzuala chu a rawn fiam leh bawrh bawrh a. Munga boruak tawn fuh lo bawk si chuan a rek nawk a, hnek mai a han tum a. Lawmzuala chuan lo dangin Thianpa duh tawk rawh tiin a lo khap a. Rochhar zela pawh chu a ngawi ve ta a. Kal mai lo chuan a thu ve reng a. Munga bawk chuan thup deuh tak si hian, Thianpa, i tha a nih i ring lo va ni lawm ni? Pawn lamah chuan thu dik hailanna chance a awm ang mawle a ti deuh sap a. Lawmzuala chuan a sawi tum chu a hrethiam nghal vek a. Chhuahpuia sawm a tum leh a ni tih chu a man nghal thuai a. Thianpa, ngun takin ngaihtuah rawh a ti ringawt a. Rochharzela chuan Ruatpuia nena an zu intum kha a hre chhuak a. Ruatpuia'n Malsawmkima chungchang a sawi kha a hre chhuak a. Mahse, a thusawi tak kha a chiang thei ta si lo va, a ngawi leh rih a. Pi Sangi te in lamah chuan nula pakhat hi a lo zai rat rat a. Pi Sangi khum a lo mu dang bem mai pawh chu a thla a muang ve tak zet tawh a ni tih a hmelah chuan a lang thei a. Arkei chuan damdawi te lo pe in a tifai mawlh mawlh a. Pi Sangi nen chuan an inbe siam siam a. Lawmzuala chu hmuh leh a inbeisei tawh loh thu te chutih rualin Vawikhat tal zalen taka Hlutei te ho nena an palia inhmuhkhawm leh chu a chak thu te a sawi siam siam a. Hlutei pawh Arkei rawn haw chu a lawm hle a. Pi Sangi hi a theih tawp khan a va buaipui ve thin kha nia, mahse a va kal reng thei bik bawk si lo. Pi Sangi pawh Hlutei leh Pi Tluangi te chhungkaw chungah chuan a lawm hle a. Mahse, Arkei bulah lo hi chuan a inthlahrung deuh tlat thin a. Arkei a awm takah chuan a thawveng huai hi a ni mai. Hlutei pawh chu a thil chhui laiah chuan a beidawng tak zet tawh a. Zankhat chu a nu scooty la chhuakin a thaw i pik lutuk chu inti thawveng turin a chhuak a. A tlai tawh viau na a. Scooty chuan Zarkawt lam pheiah chuan a tlan phei zel a. Zarkawt traffic point sir deuhah chuan Parbuka kha a lo ding hlawl chu a hmu a. Hlutei chu muang changin a tlan tlang a. A scooty chu a hmuh phak lovah chuan a park tha a. Parbuka chu bazar pan thlakna lamah chuan a chhuk a. A thim laiah chuan nu pakhat leh tlangval sang ve deuh mai chu an lo ding a, an hmel chu a hmu pha lo deuh chiah chiah a. Parbuka erawh chu chiang takin a lang thei thung. An tawng chu ngaihthlak ruk tumin a zuk pan hnai zel a. Thla engin a chhun phak lohna lai thimah chuan bang phenah kun hniamin a tawlh phei zel a. Hmeichhia ber chuan Kan tel vek a, kha pa kha a tawng chhuah chuan kan tuar vek ang a ti a. An zinga pakhat chuan a sawi chhuak ngam lo vang. Chu lovah tunah hian thingtlang lamah a awm tawh an ti ni lawm ni a lo ti ve bawk a. Parbuka chuan, Kha zan ka lo kal ve kher kher kha chu ka inchhir khawp mai. I pawisa min pek hi la let leh mai teh. Ka hman tawh ho hi chu tlem tlemin ka rul mai ang che. Rilru hah reng reng a awm hi ka peih tawh lo, a ti a. Hlutei chuan an hotupa ber chu zuk en hnaih deuh a tum a. Cement nghen chhana an dah sahip chhunga rawra chu a pal baw palh a. A ri deuh thut a. Hlutei chu step-ah chuan tlan chho nghalin Parbuka chuan a um a. Hlutei lah slipper bun nen chuan a tlan chak thei si lo. Parbuka chuan a han um pha tep a. Vaimuṭia pan hna rawn chhip bawr thla luk chu Hlutei chuan a su a. A tlu tep a. A pan hnah bawm chu a chhip atang chuan tla in step ah chuan a tleng thla a. Parbuka rawn hmanhmawh si chu inveng hman tawh hek lo. Pan hna bawm chuan a ke chu zuk suin an tawlh thla dun bawp bawp a. A thinrim lutuk chuan chu vaipa chu. Vai tawng phuah chawp dik tak chuan, Hei, Bhaiya, i darau, an ti a. Vaipa chu a rawn kal hnai a. Kawh sawk pa chuan, Kya kehna he, an ti ringawt a. A bula lo ding a thiante pahnih chu an lo nui dun hawk hawk a. I hauna lutuk dawn, an lo ti a. Parbuka pawh chu insum tawh bik lovin a nui ve kurh kurh a. Vaipa chuan inthlahrung tak hian a pan hnah chu a han ti fel a. Parbuka chu enin, Tlangval, nangmah keimah lu a awm rawh a ti a, pan hnah chu a kawk a. Parbuka chuan, Ka awm tak tak dawn mawni le tih pah chuan pan hnah chu a chawi sak a. A ring thle deuh bawi chuan a nghat sawk a. Hmeichhia chu thla eng chinah chuan rawn langin Numa chhung ngi ngei kha a lo ni a. Malsawmkima tual thihnaah khan a inhnamhnawih zingah a lo tel ve reng a ni. Court-a thusawinaah khan Lawmzuala thil tih bakah khan thu dang a belh nual a nih kha. Lawmzuala khan a hun lai khan khang thil te kha lo ngaihtuah thui deuh ni se, case kha a la kal thui deuh tur hi a nia. An zinga pakhat chuan a thim lai atang chuan, Parbuka lo hi chu min hmu hman chuang lovang, kan thusawi pawh a hre chiang thei lovang, titeh i kal teh ang tiin Machhungi chu a kai a. Machhungi pawh chuan, Ni e, i kal dar ang u a ti a. An zinga hmel thup tlat pakhat chuan, Kha dawihzep pa pawh kha a phone a switch off tlat a, lo biak tum leh teh u. A sawi chhuak a nih chuan a nunna in a tuar ve ang a ti a. Machhungi leh chu pa chu thlang lamah kalin Parbuka chuan a taxi lam chu a pan nghal a. Hlutei chu chak takin a tlan a, an in lam a pan ding nghal char char a. Umtu an awm leh awm loh chu a thlek deuh sek bawk a. An veng a thlen chuan a thla a muang ta deuh a. An in a thlen hmaah chuan dingin Rempuia chu a phone nghal a. Rempuia chu zan a rei deuh tawh avangin mut mai a lo tum mek a. Ani pawh a leng a haw ve deuh chiah a ni. Mut tuma a insiam vel lai tak a ni a. Hlutei chuan, Hello, Rempui. Tunah khan Parbuka leh mi pahnih inbia ka hmu a. Ka u thihna chungchang kha an sawi niin ka hria. An tawng ka hre chiang thei lo, tiin hlauthawng aw tih hriat tak chuan a hrilh a. Rempuia chuan, Aw, chu bawk chuan i maw i la ngaihtuah? An inkawm khawm mai mai ang a, i ringhlel laklawh mai mai a niang a lo tihsan mai a. Hlutei chuan, Kei chu he case hi police ho kuta dah leh ka duh. Parbuka hi chhui zui turin ka ti dawn a ti a. Rempuia chuan rang tak hian, I ai em ni? I chhungte ngaihtuah rawh. An rilru i tina thar mai mai. I nun a hriat phei chuan a thinrim dawn lutuk tiin a lo chhang let ve vat a. Hlutei chuan a ngaihtuah vang vang a. A chhungte chuan an thlawp dawn lo chiang si a. A nu phei chuan a huat hlen phah mai thei. A rilru a insual buai nasa hle a. Zanlai a pel tep tawh a. Chu zan thla eng pawriai hnuaiah chuan Hlutei chu scooty ah chuan a thu ngawi reng a. Rempuia chuan, Hlute, theihnghilh tawh rawh. Engkim a nih tur ang a ni vek tawh. Lawmzuala leh i hmangaihna hi mang tha hun tawh, a ti a, phone a dah hmak a. Hlutei chu an inah chuan lut mai duh lovin Lawmzuala nena an thut dunna thinah chuan zuk thuin thla eng chu a thlir leh dauh dauh thin a. Lawmzuala nen an inthen lai a, Lawmzuala lunglengin zurui chunga a rawn koh chhuah lai te, Zurui tawng sehchilh nuai a, Hlutei a hmangaih zia a hrilh lai te kha vawiin thil thleng ang mai a chiangin a mitthla ah chuan a rawn lang uar uar a. An nunhlui bulah chuan a thu ni berin a inhria a. Lawmzuala'n kar khat lek an inbiak loh pawh rei a tih zia a hrilh lai te kha mahni lawka thil thleng ang mai a la ni si a. Tunah chuan kum khat dawn an inbe lo ta reng mai chu a nia. A phone chu a han en a, a wallpaper a Lawmzuala nena an thlalak a hman chu a en vawng vawng a. Khuangchawi thla thla eng hnuaiah chuan lunglen vangin a mittui a dang seng ngang lo a ni e. WhatsApp lama an inbiakna te chu a en let a, Lawmzuala voice te chu a ngaithla a, a ngaithla nawn leh thin. Heng a tawngkam te, a thusawi te leh a aw te ngei pawh chu a bulah chuan an la awmin hriat tur a la awm reng a. Mahse, amah Lawmzuala ber a kiangah a awm tawh si lo. Voice pakhat a ngaithla leh chiah chu an inhauh lai Lawmzuala a tih tauhsan lai a, Lawmzuala'n tingtang nena a rawn zai sakna kha a ni a. Chu lungtilengtu chhawrthla eng hnuaiah chuan a duhlai Lawmzuala zai ngaithla chuan mittui nen a thu kun tlawk tlawk mai a ni. A hlasak chuan a lung a tichhe zual a. Tinkim ka han dawn chang hian tawn loh kar hun tawi te pawh kei ka tan kum tam iangin a rei lu asin. Min han dawn ve thin che maw? Ka duh lai hlu te tih lai vel a han ngaithla a, mittui nen chuan a han nui sak a. Insut faih faih chung chuan a mittui chu a hru a. Ka duh ber che, ka hmangaih ber che tia biathu ka hlan che hi min la rinhlelh sak dawn em ni? Ka hmangaih che asin tih lai a han ngaithla chu a insum zo ngang lo a ni e. Van lam chu a thiangin zing lam arsi te pawh a khat tawkin an eng leh pheuh pheuh tawh a. Chhumte chuan thla chu hliah tum ni awm takin an tawlh delh delh a. Hlutei chuan hreh tak chungin a room lam chu a pan chho leh ta hnak hnak a. Khawharna nen laikhum belh zai a rel leh dawn chu a ni si a. A duhlai Lawmzuala nen chuan Mangramah tal intawng leh tak ang maw? Zoram boruak nawm hun lai tak a ni a, Aizawl nula leh tlangval, nu leh pa, tleirawl atanga naupang thlengin exercise la in an tlan sup sup a. Arkei pawh chu zan lamah Pi Sangi muhil thei lo a buaipui bawk nen a chau ve hle a. Ni a rawn sang deuh ta maw tihah chuan Pi Sangi chu a rawn tho ṭuah ṭuah a. Arkei chu tlan phei vatin a va buaipui nghal sawk sawk a. Zunram a thiar zawhpui hnu chuan a mut tir leh mai a. Eirawng a bawl nghal sawk sawk a. Phone number lawng atangin phone call a dawng a. A han la chu a aw hriat than tak mai hian, I la tho lo, ka rawn kai tho che ni maw? a rawn ti var a. Arkei chuan rang deuh hian, Mawla, mi rawn biak pawh i tum lo, ka phal lo chungin i kal a, i biak tlang thei tawh bawk si lo, min ti mang ang lutuk a ti nghal bawrh bawrh a. Ruatpuia chuan, Nia, ka number ka thlak a, tu man min rawn be lo se ka duh ber a, mahse be lo chein ka awm thei lo va nih hi tiin a rawn chhang ve siam siam a. Arkei chuan lungawi loh hmel tak hian, Enge hmanhmawh tak ei kal chhan chu enga tinge engmah min hrilh duh miah loh le a ti zawi sap a. Ruatpuia chuan, Nia, hei tuna ka awmna kohhran sikulah hian ka thawk nghal dawn a tiin a chhang mai a. Chu chu maw hmanhmawh tak ei kal chhan, hetah pawh a aia hna tha zawk i hmu reng si a tiin Arkei chuan bung deuh nghut hian a chhang a. Ruatpuia chuan thawk lak halh pahin, Arke, ka hrilh thei lo che a ni. Thil dang sawi teh ang, a tih san daih a. Arkei pawh chuan zawh zui a tum tawh lem lo va. A lunglen thu te, Mizoram boruak lo nawm zia te a hrilh mawlh mawlh a. Amah hmu hman lo chu pawi a tih thu te sawiin Ruatpuia pawh chuan a lo chhang ve mawlh mawlh a. An la inhmuh ngei tur thu chu a tiam a. A number chu tu mah pe lo turin a ngen bawk a. La inbe zel turin an duh tawk ta rih a. Mi nawlpui tukthuan ei hun a pel tawh a, thenkhat chu hnathawk turin an liam sap sap tawh a. Arkei leh Pisangi pawh chuan chaw an ei ve mawlh mawlh a. An chaw ei lai tak chuan Hlutei chhuak tur chu a rawn lang hlawl mai a. Arkei chuan chaw ei tur te chuan a sawm ve nghal a. Pi Sangi chuan tunge nih a lo hre leh tawh lo va. Arkei chuan hrilh mawlh mawlhin a hre chhuak chhunzawm ve nghal mai bawk a. Hlutei hmelah chuan hlim loh rukna a awm a ni tih chu RK chuan a hmu thei a. Chawnei kham hnu chuan Pi Sangi chu a mu leh nghal mai a. Tiang hi a nitin hun hman dan chu a ni deuh tawh mai a. A chang chuan kawt zawlah te hian an thutpui ve leh zeuh zeuh thin a, mahse rei hi a thu peih lem hlei lo va. Hlutei chuan thleng chu sil tumin tuichhuar lam pan chuan a lo insiam sawk sawk a. Arkeiin dawhkan tihfel pahin a tul lo lo khawih suh a ti chung pawh chuan Hlutei chuan a sil lui mawlh mawlh tho va. An thil tih lai ve ve an tihfel hnu chuan kawt zawlah chuan an thu chhuak dun a. RK chuan, Hlute, i rilru a va hah hmel ve, a chhan zawt deuh chung hian a ti a. Hlutei chuan, Ka buai zo tawh a nih hi, RK, Lawmzuala hi ka bansan tawh mai dawn em ni? a ti a. RK chuan, Ni lo ve. Nang ni la, Lawmzuala hian a bansan chein i ring em ni? Eng harsatna pawh tuar ula, Hlute, in tuar chhuak em em ang. Chu chu beisei tlat rawh tiin a fuih mawlh mawlh a. Hlutei chuan, Kan innghahna awm chhun beiseina meuh pawh hi kan pahnih lakah hi chuan a beidawng tawh a nia nge a ti chuai raih a. RK chuan, Chutiangin ngaihtuah mah ta che, engkim a tha leh vek mai ang tih chuan a han hnem tak na a, Hlutei chan chu a hriat thiampui em em a, a tana a harsat tur zia pawh a hria, mahse hnem ngawt mai loh chu tih theih a nei bik si lo va ni. Hlutei hnuk ulh chu a insum zo tawh lo. RK. Nakum February thla mai hian pasal min neih tir an tum tawh asin. Ka intihlum daih mai dawn em ni? Ka thih hnuah tal chuan mi hian ka hmangaihna hi an pawm ve tawhin an hrethiam ve tawh mahna. Romeo leh Juliet-i te ang khan kan inhmangaihna thawnthu hi min rawn hre ve se. Kan tawrh nasat zia te hi min hriatthiampui ve mai thei asin. Beisei nei chau tih hriat tak chuan a han ti ngawt mai a. Arkei chu a ngawi vang vang a, Hlutei thu va kuah pah chuan Romeo leh Juliet-i te khan an thih hnuah khan engmah an hlawh hleinem, thihna chiah a ni an hlawh ni. Nghak deuh hret chu ni se Hlim takin an awm dun tur. An hun kal ta hrehawm tak tawrh zawh loh avangin an hma lam hun duhawm tak chu an chan phah vek zawk a nih kha tiin RK chuan a rilru dik tak pawh ni bik lo chu a han sawi leh a. Mi harsatna paltlang tura fuih mai chu thil awl a nih loh zia leh a tuartu tan thung chuan a nat zia leh a harsat zia te chu a hrethiam vek thung a. Mahse, fuih mai loh chu tih theih a nei bik si lo va ni. Hlutei chuan beidawn hmel tak hian, Ni, engtin nge ni ang? Lawmzuala chu ka hrilh mai dawn em ni? A tan a na lutuk ang. Ka hrilh loh pawn a na zual ting dawn si a. Siamtu pawh hian engah nge hetiang tur ngawt hian min intawn tir le a ti ngawih ngawih ringawt mai a ni. Arkei chuan a en ngai chu a en ngut ngut ringawt mai a. I tan a harsa ang, ka lo hrilh ang. Lawmzuala chuan a hrethiam em em ang che. Tih theih i nei tlem em a nih hi tiraw tih pah chuan a mittui chu a han hru zeuh a. A ṭah phei chuan Hlutei chu a lungchhe zual dawn tih a hrechiang si a, a inthup hram hram a ni. Chutia rei tak an titi hnu chuan Hlutei chuan class kal turin a kalsan ta a. Hlutei leh Rempuia chu inhmuin Rempuia chuan a intineitu em em tawh mai a. Hlutei lahin chu chu lo ngai thei lovin khawlaiah pawh ni se a vin deuh hrep reng mai a. Rempuia erawh a beidawng duh chuang hauh lo thung. Hlutei chuan kawnga an kal dun lai chuan ding meuhin Rempuia kiangah chuan, I thutiam kha ti hlawhtling phawt rawh. Kha thihna kha min chhui chian pui rawh. Tichuan i ta ka ni tawh dawn alawm, a ti a. Rempuia chu a inngaihtuah vang vang a. Nia, ka chhui ru reng alawm. Taxi driver kha kei pawhin ka ringhlel deuh va. Kar leh velah Numa chhungi kan koh tir ang a. An inah kan dawp chhuak dawn nia. Mahse, fimkhur taka kan tih a ngai ang aw, a ti a. Hlutei pawh chu a lawm hle a. Lawmzuala chu a u thattu a nih a ring phal ngang si lo va. Tual thattu a ni lo tih chu fiah tum nghet bur a ni. Lawmzuala chhuah theihna tur a nih dawn phawt chuan a hmangaih loh bulah pawh dam chungin hrehawm tawrh ngai dawn pawh ni se pawi a ti tawh lo. A hmangaih Lawmzuala zalenna tur a nih dawn phawt chuan tikhan Bungkuana chu a lo tawp leh ta a. Harsatna dang a awm loh chuan naktuk zan lamah Bungsawmna in kan chhunzawm leh dawn nia. Tin, ka channel la subscribe lo in awm chuan khawngaihin lo subscribe ve ngei tur khan kan ngen nawn leh cheu a ni.